Awle Gabriel Vanchhawng hian minute ziah dan tawi fel takin an sawi thei la tia meeting minute a ni ber a, entir nan ka call lai hi han hmang mai ila pawilawng chu maw Tuikual Pastor Bill Kohhran Pavalai Pawl minute bu a ni ta, hei hi register minute bu kha kan nei ta. Umm a chhungah hi chuan committee vawi khatna kha lo ni ta se eh committee vawi khatna tih khan kan ziak mai thei a, a then chuan umm register ah khan helaiah hian a chungah hian eh hetah hian a then chuan Tuikual Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl committee vawi khatna tih ten an ziak a. Committee meeting tih leh committee tih pawh hi hman dan a inang lo a then chuan committee meeting tih tur a ni e an ti a ih a then chuan ah mizo tawng a nia ih committee tih khan a huam vek alawm an ti a committee vawi khatna committee vawi hnihna ih khatiang khan an ti mai thin a ni tichuan. Khalai kha chu eng pawh ni sela ih a sawi dawn chuan sawi tur tam tak kha a awm thin a a chhungah hi chu kan en kher lo ang a a minute tawh hi an en chhin ta ila ih hei hi meeting minute kan tih chhuah kha a ni ta a umm tihian. Committee vawi 28-na, Hei bial bial pavalai din atanga vawi 24-na a ni a, vawi hnihna of 2004 to 25 minutes a ni ta a ni. I hnih li to hnih nga nihna chhan hi pavalai intawhkhawm chu kum tirah February thla ah te nei a ni thin a, kum thar kha han kai avangin ih hruaitute pawh tah khan thlan chauh a nih avang khan hruaitu kha December ah khan an nihna kha a tawp mai lo a, February thla intawhkhawm leh thleng kha hruaitu an nia, chuvangin a kum a hi nih li chu hnih nga tih a ni ta hei a minute te pawh hi tikhan a hun kan ziak ang a. A hmun kan ziak ang a meeting reng reng chuan member kal te kan ziak ang a tanna hei chairman hming kan ziak a tah hian chairman Pu Keithangluran Pathian thu sam number 37 chang thum atanga chang liat chhiar a tawngtai a thu rel chhunzawm zel a ni tih a ni. Helaiah pawh hian sawi tur a awm nual mai a a then chuan hei hi chairman a ni sa a chairman hi a hming hi zia ngai lo an ti a. Chairman in Pathian thu tih khan Pu Ke Thanglura kha a ni tih a hriat sa a ni. An ti a ni. A duh a duh fir deuh chuan. Mahse Vice Chairman in lo hruai ta se, Vice Chairman kha Pu Sanga lo ni ta se, Vice Chairman Pu Sanga'n tih tur a nih thu nge an ti a ni. Chairman a nih kha chuan Chairman in tih mai kha a tawk an ti a. Chuan hei thurel chhunzawm zel a ni tih hi a ni ta. Hei hi Synod minute ziah dan deuh a ni a, ih thurel han tih hi. Thu chu kan la rel chiah lo a, kan la chhunzawm lo a, amaherawhchu thenkhat chuan meeting chhunzawm zel a ni te pawh an ti a, ih mahse Synod minute ziah danah chuan. Ih thurel chhunzawm zel a ni an ti thin. Chuan reports a nia secretary report secretary report kha tikhan ih kan han ziak zel a chuan treasurer report tih te chuan kohhran committee ah tichuan treasurer report bakah hian finance report tih te kha a awm ta a ih an report a kha kan ziak zel a ni mai tikhan. Chuan hetah hian thu kan rel ta thu rel te kan ti ta a ni. Ih agenda tih kha chu a lang tawh chuang lo a, agenda pakhatna kum sang ni 25 BLKPP intawhkhawm chungchang tih kha a ni ta a, agenda pakhatna chungchang kan sawi a, chutiang khatiang tih kha kan thu rel kha ziah tur a ni. Chuan thu rel pahnihna. Lo ni leh ta a tikhan pahnihna khan inti leh a tikhan hetah thurel pathumna palina tikhan kan ti zo a AOB lo awm ta se any other business tih kha AOB kha lo awm chuan. AOB tih tawh loh tur a ni a minute ziah kha chuan umm AOB ah khan entir nan ahh nge ni veng chhung veng chhung mi harsa te tanpui tih te a lo ni ta se pangana khan veng chhung mi harsa te tanpui chungchang kan sawi a tih mai tur a ni umm tikhan banna chairman in a sawm angin chumi a tawngtai a tikhan banna kan chhiak a secretary chairman tih hei hi an sign vek ang register ah kha chuan hei an sign vek ang a. Hei hi chu minute tih chhuahna a nih tawh avangin hei an SD ta an sign tawh e tihna a ni a, secretary chauhin a sign a. A then phei chuan tah hian an SD vek a, tah hian a hnuaiah hian copy thu an ti a tikhan tah khan secretary in tan a hnuaiah a sign leh a, chutiang te pawh chuan an ti bawk a. Kha kha meeting minute tih dan tlangpui chu a ni mai, umm a har lo khawp mai. Chuan eh secretary tur chuan eh committee member hming te kha hriat a ngai a kal hma a minute bu kha lo keu a committee vawi chumi na a hun a hmun tih lo zia member kal te pakhat na khatia lo zia kal hma atanga lo ziah char char kha a ngai a secretary chu thil pawh sawi ve hman vak lo ah assistant secretary in ka tihna. Assistant Secretary hi minute ziaktu a tlangpuiin a ni a, Assistant Secretary chu kal hma a tikhan member committee member hming te pawh a hriat a, tikhan a lo ziah zar zar kha a ngai a ni. Tichuan nih thu rel dawnah khan Chairman in kan agenda pakhatna hi chumi kha mi chu a ni a, sawi hawng turin kan Secretary lo sawm ang a ti a, Secretary khan Pu Chairman Tiang a tikhan an sawi chho ang a, chutiang chuan tih tur a ni. Ngaih pawimawh em em tur a ni a committee member chuan. Kan sawi ve reng reng ang e tih mai pa din te, kan sawi ve ang e tih te, khatiang kha a tul lem lo a ni. Tha takin Pu Chairman hemi chungchang hi han ti a khati khan tha tak khan an sawi tur a ni. Sawi loh ka tum zet a. Kan sawi ve reng reng anga tih te a tul lem lo a ni. I khatiang khan kan ngaihdan tak kha sawi tur a ni a. Tin, agenda pakhatah i vawi hnih te din a, vawi hnih vawi thum te din a, khatia kan tan na ngai te tan nat lutuk lo tur a ni. I kan duh dan ang khan a tluk lo pawn committee duh dan kha kan zawm thei tur a ni. Umm, khang te kha a tlangpui chu a ni a. A hun a hmun member kal te tanna reports ah secretary report, treasurer report, finance report pawh tih theih ang chu khatiang khan a ni a, thurel te tikhian kan ziak thla leh zar zar a, AOB awm pawn thurel number ang khan pek a ni mai a tichuan banna an tih leh a khatia ziah kha hei a ni mai e. Meeting minute ziah dan chu. Umm. Gabriel van chhawng in a rawn request a, hei khan an sawi lawk a ni. A chiang lutuk lo maithei.